sáng thì xong thì Pathum MLA general election chu vote share te lo ni kan lo zol felta pathian le mi puizara thantin kalo ni hi kalom tak zet zeta pathian he na polom thu ka soya chuang scholarship mi puiten he na polom thu mik takin ka han soya chuan MLA te kan han ni chowa kan hoi khatna te ni ya ma choptam takte po omang ti tur po abial chunga po aram pu mangpon hemia ma kan la kan tur zela te hian thei to pa bial mi puiten min fin chua te po nga ya in tong trai na te po min siat renga min tong trai puya chuan he ram mizoram hi kan in to del theina turin kalphung thar mi pui sarkar akan kal thein turin ma an lang na tura thei to bin chua pui turin ka nge nin ka som cheu ni